thlir tu te chi bai ule in thana hnai ta US in thlang tur an nia kan kom chak luka Myanmar anin thlang ve don boka Mizoram po Chinese virus le Assam lamin harsat na men lo min thlen lain khovel ramro pui ber USA po in thlang tur boruakin a chim boy ne ta hle ani hi thathar ni thum ni mai khi anram kai hroi tu tur president an thlan ni ani tamaya tun tum chu mainstream media lamin an puan du ngai lo lam hi kan thlir ma saphot don nya media sang sanga Donald Trump chu chaklo jok tura soi ani de vek Joe Biden chu US president thar tura rin kai jok ani me ka media te soya kanin ha chuan Donald Trump hian chan chanei to lo ani ber ma se media te nan puan zar ve ngai lo thil US a khwana thleng mup renga chu Trump supporter ten Donald Trump an support na tilang tura kongan zo mup tele an thil ti rang te hini inrin ni mai khan liberal rorel na New York khopuya police officer pathum lai mai chuan kongpui lun laya an motor chuti dingin police car microphone speaker mangin ring tak main Trump 2020 ti in an au vak maya chutia an awa wang chuan kong sirakal liberal then khat chuan an thil ti chungai theilovin video in an thla an lo lak saka mase police te chuan zam chuang lo video thalak sak tu te hne na chuan police officer pakhat chuan hidu to kin lo la ro YouTube pa emo Facebook lama po post ro kan poiti mi lawania te in Trump an support na chun na sa takin an out chua puyani te chuan rin lok angein liberal sarkar chuan ngor takin malang hala police officer Arthur Becerra chu suspend ngalani mi hang to phot hi chuan Trump an ho em tura kanan da deu chota ma se mi hang milar tam tak chuan Donald Trump an support thu an out chua pui to a media ti hian chu tiang thil thleng te chu an puan zar du lo thina wangin kan threlo thin mai zo kani to nai te mai khan 50 cent chuan a fan zong te chuan Donald Trump a vote victory na ti mau maya Joe Biden a tax lak san tumlu tuka huat huwa soi boka Hollywood celebrities tam takin 50 cent chu an chala aril ru thak turin an nge na then khat phei chuan chia a choi tur zong pek sak vekanin huamani Donald Trump chu vote lo ram turin an nge na ma se 50 cent chuan Trump a support na asoi non le ta zo kani rapper Lil Pump chuan Donald Trump a vote tur thu aron tlang au pui vele ta deu boka ani Lil Pump chuan IG account kal tlangin ama follow tu million som pasari chuang hne na chuan fuck Sleepy Joe ti in ka soi thei zong chu Trump 2020 ti in Joe Biden a chia lak tum chun na satakin a soi sel zui bok mitam takin kan riat ring tu thatak MTV award te pathian thu te po soi fothin actor Chris Pratt chu athian Hollywood milar rol hovin Joe Biden a tan tur le Joe Biden a tan sum the chuak turin an nge na masi Chris Pratt hian an ngen ang ati du lo wangin tun lai hian na satakin be atok meka The Avengers sa achan pui zong zinga ama chi hian Joe Biden a tran zongin ke pen du lovani chutianga wangte chuan Chris Pratt chu movie achan na atanga pai chuak turin Twitter laman tlang au sup mai US Weekly chuan the worst Hollywood actor ti in mitam tak chuan Christian ring tu tha ania wangle politics sa ngai dana wangte chuan an be chhun zom ngala heng te hi media lam chuan an chhuat thadu lem lovani October ni som ni panga Sunday ni khan Connecticut ta meichia za chuang fe an pungkhoma Donald Trump le police officer te an tan na an tlang au puya hei hi Facebook group pakhatin a huai hotani ome kong ten zo mup mai ni hetiang bokhen Beverly Hills sa mi pui sang tam tak pungkhomin Trump support nan tilang boka a heng zong hi soi vek sen ponelo Trump supporter US khorang sanga mi sang tam tak kongan zo mur renga athenin long mangin an zo athenin karin ti chuan ke kala kong zo sang tam tak an phumur reng mai boka Miami a phei chuan kar sing sari le sanga chuangin kong an zo dar ka ruk chuang te meu an tlan he top lowani Donald Trump an thuwa soina te chuan mi pui sang chuang fe an pungkhom zia chuti line Joe Biden a thu soina chuan mi za chuang or te an kal thina tun haya Trump rally thil khleng soi hlo deuh pakhat chu Donald Trump rally na nan then khat ama pera an kalvea Rosaries le Holy Bible langsar takaron kengen Donald Trump thu soya te chuan uar takin kutan lo benga
heng nan te hian TV lama thlir tu te mit an la hle ni lom pon hlo hle Joe Biden a relia Bible chu soilo pathian ming hi arengai lo hrim US polls zongzong deuh tho hian Joe Biden a hitling turin an da deuh vek zela chuti line debate na nung beran nei zo khan Rasmussen poll chuan mi hang zinga tramadu tuan pung hle ni na soya an pun na hi 46% lai ani October ni somni pasari Monday ya Rasmussen poll ti chua phei chuan avoi khatnan Donald Trump an ma hruai ve ta hiala Trump chuan 48% mu in Biden a chuan 46% an tiani point khatin Donald Trump an da sang ta hani chu Donald Trump hian a Republican puite support na 84% ala muwa chuti line Joe Biden hian Democrats puite support na 77% mu ve bok ne soyani neutral kan ti mai party on lam nei lo zinga Donald Trump chu 7 point in a sang jok ta bok in thana nai to bok nen liberal left wing ho hi an thik thu che to hlea Facebook le Twitter te chuan Donald Trump thu soi voice ruk le panga lai mai an censor sakto ni in an soya heti lai hian Joe Biden le alam tang te chu voi khat man la censor sak chin ei lovani California sign ang takin tlanga Donald Trump supporter te chuan Trump tian tar chuaka chu po chu California sarkar chuan ati chiat sak nga la ma seri lo te angayang bokin Trump ti chu lian em in ading le nga la ni Facebook lam chuan Donald Trump supporter ten Trump tan zonga thuan post tam tak an delete sak to a meiche pakhat Isabella Maria chu liberal BLM hoven Trump atana wanga an soisa achunga thil thleng chungchang FB a post awangin FB chuan a account nen lam an paisak mia mai ni Pennsylvania sikula po meichia Morgan Anis kumsom pangami chuan Trump ti sa ta ha ka wangin sikula tangin an suspend ngala hetiang thil thleng tam tak hi soisen lo a oma mainstream media te hian an news laman da du ngai lo milar tam takin Donald Trump a thlin non le chuan USA ka chua sanang tin an soi le no boka Bruce Springsteen te Motley Crue drummer Tommy Lee te milar sang te chuan USA chua san tur thuan soyani The New York Post in Hunter Biden a laptop chungchang Ukraine Bursima company atanga poisa lo triu dan email tele personal photos te hanon ti chuak khania mase Twitter Facebook le Google lamin an du chin chau an lo la a thu an thup thina wangin the Senate Subcommittee on Communications Technology and the Internet te chuan Capitol Hill heng big tech how to te Facebook nei tu Mark Zuckerberg Google how to Sundar Pichai le Twitter how to Jack Dorsey te chu October ni somni pakua akaw tangengea engwanga mi Twitter le Facebook post te du ala thamai thin ngen ni tian zo ta ni heng big tech leaders te hi engwangin nge Republican Conservative lam thuziak le video te chu thup sak bi kan ni tian zo ta ni deu ber Ted Cruz Republican Texas mi chuan Twitter CEO Dorsey hi a bein na hle maya tu than kin ngei ni a Mr Dorsey tuin nge American mi puin an hriat lo turin thlang che a mo phur na pe che ngati nge politics a hlok na om tura Democratic Super PAC silencing view sinei ati hluai maya anni ho hian section 230 the Communications Decency Act chungchang an khel Republicans lam hi Facebook ai ma in Twitter chunga an thin rim zuala anga Google lama chuan conservative website da niama Democratic te conspiracy theories an pai chuang si lo te foreign election interference an pai du chuang lo te chu an lung oi lo na berani bok US politics le election hi soithiam har hle maya pol ranga Joe Biden hi chak jok turin an soide uvek zela mithiam le chik mi kan ti ten Joe Biden a chu chak jok turin an puang lok sup poka Joe Biden a chu a chak tak takani chuan an du ang takarawan rel theina turin Supreme Court Justice seat an siam bel nge yanga ta chuan an du ang liberal judge an da bokanga USA liberal thiang zaw le communist te an por chho le view donani China an lian bokanga pathian omring lo le satanic kan ti te po nas takin an huang taw le ngei bokanga heng te hian USA mai ni lo khovel mun ranga ngonga nei chho le ngei donani president an thlan chua tura zirin khovel in kai hroina po hi adang lamboi don tinani chu hetiang ani awang hian tun tum US election hian kumdang ain khovel ngai vena hlo zual lo theilo wani pol hi chu pol ania rin thu mai ani tunge US president ni le don ti chu tuna tanga ni rei lo te a chiang takin kan hreto ang First Lady Melania Trump chuan Pennsylvania lama campaign nei ve le a Democrats ten Trump impeachment an nei adem hle thu soin
Joe Biden chu socialist ani atia media ten thu tak puang chuak lova thu por poleng mai mayan phu chuak reng mai chu dem hle ni Melania Trump chuan Donald Trump hi fighter dik takani America ram hi amangaya heram tan he ni tin chumlo chat lovin na athok reng ani American history a avoi khatnan mi puiten an president nen ni tin social media mangin in biak po na kan nei ani Tramathil puan chu dane mo achet dan zong zong emo hi kathop vek bik lo ma se rong bol sak mi puite tan ni tin a biak po hian om zia anei ani ati an chung koin covid-19 an kai lai mi pui du sak na le tong trai na te awanga an lom thu soi poka tuna chon kan dam tha therapeutic options mi pe poka kan lom tak zetani hei hi thei ngi lovang u covid-19 in kan ramaron lu ma sak per khan Democrats lam te chuan an ngai sak du mi alo khania President Trump ro chuan a thei to kin ma la Democrats te chuan chia petu te sumtling khom mangin impeachment ti nan hunan mangral zo mai maya ramtan eng man thok man tak tak lo Democrats hian impeachment bak eng man ngai tu lo Democrats te hian ram en kol laman ngai sak lo hrim Donald Trump hian hun har sa tak pal tlang chungin ni tin na thok thina a hlim lui ram thina mi pui muwa phei chuan hreom ati melemo boruwa ka chezonga a soyemo in thengai lovang zoldo takin har sanatam tak in riat lo hian a pal tlang asin atiani Joe Biden hian Donald Trump an American aveng him du lo te ti mai maya American people first tia avin kan pa hian China be na nei meka Joe Biden hian xenophobic hysteria te ti vela na ka thok thazo kanga ti mo kum som thum paruk America ani to a Vice President kumriat lai maya thok to boka khang hun chung zonga khan enge tho chu in mu vekani ati bok Melania Trump hi an pa campaign aw hla ang devinaron aw chuak ve ani deuh maya Joe Biden a policy le socialist agenda hi in mu mai karing lo America chiat na tur ba hi eng ma du nei lo kumlikal ta a ha ta kan na kan lo tho to sa kha kan ti chiat tir donem ni Donald Trump hi kumli dang tal chu a na thok zo turin White House a kan la da ngai Republican President Tana Din atum Trump Khan kapasal chanchin hi media ina ne lo lam hli rinan herzela makdeu mai chu an thil lak koi dan hi ammakani media ti hian thu nom nokvel mai zok zuk au chu pui tam pe tlata American media ti hi mak takan ni atiani asoi zela news an phau chu thin te hi thu tling lo van tam tak em media hoin an tarlan du chu source mak tak na thok tu hluin an pu chiat na lion kheu chu lam deuh hlir hinia White House chunga na tha alo tho chu ve lam an tar lang du der silova katum ber chu be best no pang te hi atha theyang ber en kultur ti heni ma se media ti hian thudik lo bokan pe chuak thina ni hi negative hlir mai nu kani na angin president in chung ko chak taka ngai poimo hi kaloma president hian working mother te hi a choice sang ani American karni na angin American mi puite first Lisa da tu president kan nei hi kalomin ka chuang hleni vote in la thak lo chuan November ni thuma president Donald Trump tan vote lo thak ve nge yang cheu ati pu Trump puya le pu Biden ate in beina Florida le Pennsylvania a president Trump ma a hruai mel ni in an soya tuna thilom dan enin Wisconsin Michigan Pennsylvania North Carolina Arizona le Florida hi Trump an a hui vek chuan Electoral College vote a chak thei nge yang real clear politics chuan Pennsylvania North Carolina Arizona le Florida ate hian tunge chakzo kang ti soi theya har ta hle ati Latinos zinga zai thiam lar tak Ricky Martin chuan Latinos American zinga president Tramatlak na tawangin poyati thua soi ve thunga interview variety and I heart podcast The Big Ticket Joe Biden hi kadam chung zongin ka support ani chau hi be seina kan nei ni in ka hria adam chung zongin politics a khela tun hi kan tranrol hun takani Latinos American te Donald Trump an thlop hian min ti hlim lo tak zetani atibok Joe le Jill Biden te nu pa chon October ni somni pariat ni lai ni khan Delaware vote an thak ve ta a American president ni mai thei tur te nu pa hian ngai venan hlo hle bokani Biden le Barack Obama te hian tun in rin ni lo om tura hian Michigan an campaign ang New Washington Post ABC News poll soidan chuan battleground state pahni omna Midwest lama hian Joe Biden hian ma hruai zel ri antia Wisconsin a hian Trump ain
17 point line ma hruai nia soin Michigan a hian point sarin ma hruai atibok ole clear tu tenin lo beng varpui kan be sei kati zong khatun tuma US lam kan clear thei ni le mai sela kan channel in lo clear thina wangin in chunga lom thu kan soye